Mizoram Merchant Association mima YouTube channel a kan lo lawm le vek a cheu tun chungah chuan Maharashtra state a district hrang hranga ruahsur avanga buaina thlengte kan rawn tar lang dawn ani. Ruah na satak asur awangin Pune ah chhiatna na satak a thlenga mi pali velin nunna an chan tawh khawpui chhunga hmun hniam zawk a in leh chenna in engemaw zat chu tuiin a chim a hemi ani awang hian army sipai te kauh niin in sawn chhuah hna hi tichak turin an hriat tir. Ruahsur a chatlak lo awangin Maharashtra khawpui Pune ah chu tuiin a chim nasa hle a. Pune Pimpri-Chinwad a sikul leh college hrang hrangah chawlhpuan ani. State pumar red leh orange alert puan ani a thlawhna pawh tih thlai ani. Maharashtra khawpui engemaw zat Mumbai, Pune, Thane, Palghar leh a dang te pawh in ruah na satak asur chhunzawm zel a tui a tlangna sat awangin lirthei tlan ri a nasa hle a thlawhna leh rel tlan pawh a tlai hle. Ruahsur chhunzawm zel awangin district administration chuan Pune leh Pimpri-Chinwad school leh college zawng chu Friday hian khar ani thu a puang. Mumbai khawpui chhung hmun engemaw zat tahni lai ni zingdarli leh tlaidar khat inkarah ruah tui millimeter zachuang a tla tih official te chuan an sawi. Hemi hun chhung hian Andheri a Malpa Dongri area ah ruah tui tamna ber chu millimeter zasum nga pasarih ani a. Powaya Paspoli ah millimeter zasum nga panga a tla a. Dindoshi ah ruah tui millimeter zasum nga pali a tla bawk. Pune a Pimpri-Chinwad a chenna hmun engemaw zat chu tuiin a chim a. District chhunga ruahsur kaihhnawih a thil thlengah mi pali an thi. Pune a district magistrate Suhas Divsa pawh in tual chhung sarkar te chawmdawlna hnathawh chak zawk tur a pui turin sipai mi te a ko. Heti lai hian Indian Army contingent engemaw zat chu a tuar te chhuah tir a. Pune a hmun him zawk a sawn turin rawpin an inkhung ani. Tunthlengin mi zali vel chu hmun him lamah sawn chhuah an ni tawh. Sinhagat Road area ah hian army column pahnih dah ani a. Tui lianin nasa takin a nghawng tih niin official te chuan an sawi. Hei bakah hian NDRF Fire Brigade baka district leh khawpui chhunga chhiat rupna laka inven na cell team te chu chawmdawl hna thawk turin service an nur ani. Maharashtra Chief Minister Eknath Shinde chuan a ṭulna a awm chuan ruahsur tuar te hi Pune a thlawhna hmanga phur an nih tur thu a sawi a. Ruahsur nasa lutuk hian hmun hniam zawk a chenna in leh chenna in ṭhenkhat tam tak a chim nasa hle. A ṭul a awm chuan airlift turin kan hrilh tawh ani. Lungngai tur a awm lo tiin Chief Minister chuan a sawi. Airline engemaw zatin advisory an ti chhuak bawk a. Ruahsur nasa awanga Mumbai pan tur thlawhna ṭhenkhat chu tih khawtlai leh diverted ani thu passenger ti hriat tir an ni. Air India chuan Mumbai ruahsur nasa lutuk hian flight operator a nghawng a. Hei wang hian kan flight ṭhenkhat cancel leh diversion a awm ani. Air India chuan ni somhni panga July sang ni somhni pali a zing tura booking confirm tawh te chu full refund emaw one time complimentary rescheduling emaw a pe ani tiin thu chhuah an siam. Hetiang bawk hian Indigo pawh in thu chhuah siamin airport pan hmaa an thlawhna din hmun en fiah turin a chah. State Deputy Chief Minister Ajit Pawar chuan thil awm dan a thlir let a. Divisional Commissioner le Mumbai, Pune le Thane a official dang te pawh phone in a bia a. Fimkhur reng tur le chanchhuah le chawmdawl hnathawk turin thu pek a. Brihan Mumbai Municipal Corporation chuan thu chhuah siamin Mumbai mipui te chu Friday zingthlenga red alert tih chhuah ani awangin Mumbai atanga chhuak lo turin ngenna a siam a. Hei bakah hian khawpui chhunga school leh college zawngah chawlhpuan ani a. Hei hi weather department in Mumbai leh a chheh vel a. Thane, Raigad leh Palghar district ah red alert a puan wang ani. India Meteorological Department chuan naktuk zing Daria le chanve thleng Mumbai khawpui ah red alert siam ani tur thu a hriat tir. Brihan Mumbai Municipal Corporation chuan Mumbai mi zawng te chu hmanhmawh thil thu ani lo chuan pen chhuak lo turin a ngena tiin BMC chuan in post a an tar lang. India Meteorological Department chuan thu chhuah siamin ruahsur nasa tak hi state chhung hmun hrang hrangah asur chhunzawm zel a rinawm thu a tar lang.
Pune khawpui chhunga Decant area a mi pathum chu an handcart eng dish an shalna thin chu ruahsur na sat awangin tuiah a pila tamini gata leimin wangin mi pakhat a thi a pakhat chuan hliam a tuar bawk niin khawpui chhungah puan ani. District Administration le tual chung police te chuan kawngpui atanga bawlhhlawh paih hna hi an thawk a an lak chhuah hnuah kawngpui chu lirthei tlan theihna turin hawn anih tur thu a sawi. Thil thleng dang pakhatah chuan lavasa area a bangla pakhatah leimin awangin mi pali atanga panga vel an tang ni a rin ani. National Disaster Response Force team te hi tuilianin a chim thei be seina hmun niam taka dah an ni. Heti lai hian Pune a catchment area a ruahsur na satak awangin Khadakwasla Dam atangin tui cusack sangkwa zali in a chhuak mek a. District Administration chuan hmun hiam lama cheng te chu fim khur turin a hriat tir. IMD chuan Pune a darkar somhni pali chhunga tarn red alert ati chhuak a. State chhunga Raigad District chuan ruahsur na satak awangin thawliani khan tual chung sarkar chuan college school le zirna indang te tan chawl a puang. Hetiang thupek hi Palgara Wada le Vikramgad subdivision te tan pawh tih chhuah ani tawh bawk. Weather Department chuan district pahnih chhimlam tuipui kam a awm. District pahnih te tan hian red alert ati chhuak. Heti lai hian Kolhapur district ah chuan nimin khan Panchganga lui chu hlo awm chhinchhiahna atanga inchis thlengte chawa luan awangin alert tih chhuah ani. Chhinchhiah danin Rajaram Wera Panchganga tui chu feet somli pahnih point pahnih a tlinga. Hei hi feet somli pathum a hlo awm chhinchhiahna ain inchis riat in a tlahniam ani. Mumbai Police te chuan nimin khan khawpui pumah ruahsur na sadawn hle tih vokhanna an siam lain Brihan Mumbai Municipal Corporation chuan thawleni tlai khan Mumbai khawpui boruak le ruatui tlak dan chu thilpa ngai anih thu le zirna in institute te chu Friday ah hian apa ngain hun anih tur thu a sawi. Tunah chuan Mumbai khawpui boruak le ruatui tlak dan apa ngaia khawpui lianah hian nunphung a kal tluang thei ani. Chumi awang chuan Brihan Mumbai Municipal Corporation area a school le college zawng chu zirtawp ni somhni paruk July sangni somhni pali hian regular taka hawn chhun zawm zel ani ang tiin BMC chuan thuchhuah an siam. Nu le pa te chu school le college chawlchung changah thudang emaw thuthang dang emaw ringlo turin an ngena. Brihan Mumbai Municipal Corporation atanga official information chauh ring turin an nge. Civic Administration chuan mipui te chu school le college enkel tu ten thuchhuah ngai chang reng turin an ngena thubelh chian dawl zawk an dawng dawn ani tiin an sawi. Kati zong kha tunchuma kan channel a kan ron tih chhuah thei te chu ani a. Kan channel te hlawkpui nana in hman theuh kan be sei ani. Like, comment, share, kamilo hmel sak le theuh turin kan ngen a cheu.